ole ka channel lo thlir tute in zawain chibai le vek ule tuntruma chuan tuile khomuala chengkop thei ole hrol zetin mihring a beidan chanchin kan chinglet ve thung don ani Adam lo langin anupui chu Grace ani Grace an unaw nu aneya a ming chu li ani an pathum hian Christmas solmang turin ole pak lama chuan karin an suaka ole pak chu reilowa an thlenga ole paka chuan khulzin mi an lo om trek mai ole no te chu thate an lak puya an cholman hun chung chu am takahman an tumani zanani a bara chuan an titi a Adam chuan naktuk chu Blackwater lama sangaman turin kalila atha ang amun so belchian ve hrim po achak omalom ti in rotna asiama Grace le li po chuan an rem tia Grace su bathroom a lutin arai le railo atesa Grace su a in be seilok ang nge yin na wakengani loma wangin lom lovin anuya a pasal Adam ero ala hrilhri lo atuka chuan Blackwater lampanin an suak nga la Blackwater luya sangaman tute lo kai hruai thin tute office chu an thlenga ji malo oma apu chu kholzin then khatte nen sangamanin an lo chuak to a office a chuan ama chi in alo omani Grace chuan a unaw nu li chu bia in karaya sin ti in ashrila an unaw chuan an hlim khop mai li chuan Adam ihril to em ti in Grace chu azota Grace chuan chol manga zin kan ni a remchang masabera ka hrilang ti in achanga an unaw chuan an hlim hle ani Jim chuan Adam Grace le li chu sangaman tur chuan Blackwater lama chuan a hruaya ole an omthina wangin in vennan puak ruk apai bokani Adam anupui le li chuan nuam an ti hle a li phei chuan camera phorin tha ala deuh renga leilung moina chu an ngai hlu hle ani Grace chuan Jim hena chuan engwanga pukruk pai nge ini ti in azota Jim chuan tunma deuh khan Blackwater a hian ole huai sar tak an tam thin hle a sangaman tute bein mitam tak nunna an lak sak thin ani chungte awang chuan ole chu sapel tu ten pelin atam jok chu an mana a then an kap hlum bok tuna chuan ole an hmu soitur em a om to lo an lo omani po in tlem te bak an om to lawang in vennan kapayani ti in achanga thui an kalma chuan Adam phur to lituk chuan ngakoi che to mei chu arotta a ti chuan ngakoi chu an che ta a ama ero chu an thlenchin ala toi ema wang chuan sangaman tur an humai lowa an long chuat chu ari bura Grace le li chuan an hlau dewa Jim chuan engchuni mo ti in len su chuan azu hol china engdang ni lovin buruak alo nia Grace le li chu an thohuai mai Jim chuan kan la thleng thui lo ema sanga an wang mai ani hi kan kalhla deuh anga indu thalin sangaman tur chu atam mayang atia mun hlalampan chuan along leng chu akhat le ta a thui fe longa an kalnu chuan Jim chuan ngakoi chi nana du thu sam chu kan thleng ta sanga man trawang o ti in ngakoi chu an chia ta hloma Adam chuan a ok ta renga an phur tlang hlom khop mai an long leng chu a ronin soi ta but mai an phok hru hloma a chan po an hrelo long leng chu ronin soi na zelin a in bunta a an vain tuya chuan an tladial ani Adam le Grace chu thingkunga chuan rang takin an lon nga la li le Jim ero an humai lo Adam chuan li le Jim azonga li chu longleng khan lo khu in a chunga alo tanga Jim ero a hmulo Grace chuan a pi loka tuinu but chu a hmuwa an en chian chuan ole hol zet hian Jim alo se hi ania ole chuan a pasal Adam omnalam apan ti a hmutheya
a pasal chu outdoorin kha ole a local rang takin thingkung a hian ron lon ro ti in a awa adam chu rang takin thingkung lampan chuan tui a ron dai phei buan buana van de thak takin a lon man hlau tlema ole chotui taka atang trep ani lipo longleng in khup chunga chuan za thak te in alo boi ve khop mai thok lavatin tui chu alilua a chuak thei hlau grace chuan lo awvatin ole hrol zetin min ve reng ania rang takin longchunga khan lon ngal ro ti in anau chu alo awvata ole po chuan li omna lam chu arom pan ve mek bok li chu man mo takin longchunga chuan alona abok topa ole laka chuan a him hri phot ani enge thleng zel don hriat alani lo ole channel hi ila subscribe lo chuan khonga in lo subscribe vela notification bell kha itlikanga ola ida don nia video hi lo like la arem chuan mi lo share sak don ania ole chuan li bo na long chu anor le ta ngek mai li chu nor tlak thak atumaniang chu li po thei to pin a thei ang chu wanin tlak atum big lo longa la chuan von tur an tlem em le ngala adam chuan li chu pui angai ti hria in a omna thingkung atang chuan tui khoi phatur chuan a chuk thla a ole ril rulak pen nan tui chu alo ti phone ve a om ziah ane nge mai reilowa ole po chuan li a beina chu a chol san ta a an ngoi thapa adam le grace chu thingkung le lama chuan an lon le a li ero uipur ang main a bok hle ani ti thei dang reng anei lo grace chuan jim ruang chu a hmuwa an pa a hril vata jim chu chan rual ani to lo du thu sama chuan jim chu lo thau hle se vok thawang main a mingei na se ole chuan kham nok se an ril ru chuan an ti ve ma na le grace le adam chuan li chu thingkung lama hroi phei dan an ngai tu ta a ngai tu dan tur po ngai tu chop an ngaya an buai khop mai grace chuan long thlung na hrui chu hmufu in li hne na chuan hrui kha charla iron the phei anga ti chuan kan hnuk phei theyang che ti in li chu an hrila li chuan hrui chu a charta a li chuan an long hrui chu a ut lama chuan a voma ma se hrui chu vom thui alo har khop mai a vom thleng zo lo li chu a trap pura grace chuan li lungai su hrui kha potlet le la iron vom thleng to em ang ti in anau chu alo fuih phur ve a li chuan hrui chu potkir le in a vom le a du thu samang chi chuan vom thleng lo ma se grace chuan thingtang chu thliakin adam a pe a adam chuan hrui chu thingtang mang chuan ala theita ani ti chuan an nu pa in li chu an omna lama hnu phei tum chuan an potta a an be sei ang ngota ol sam ani ozong lo longleng in khai khup chu mong ko tha nen thei top chuwa tangin potma se mi pahni khat lek ta na po kal mai chi alo ni lo adam chuan ngai tu na thar puwatin long hrui chu nget takin an omna thingkunga chuan a thunga an bul hnai vela chuan ole huai sar tak kha om to lo ni in a hria a li hne na chuan hrui hi nget takin vuan la ole a om hnai lo local phei ro le ti in a kowa li chuan angam mai lo adam le grace chuan li berin angam lo chuan ti in thing le ra chuan lon an tuma li chuan a huai sen na zong som khomin a ute omna thingkung lam chu a panta a thleng trap ti a chuan lo na in amana thei patopa a hleu phei chi amin har sat na tok lem lo chuan a ute omna thingkung chu a thleng thei ta ani li chuan a kheimi da hliam atur nge a an pathum chuan thingkung pakhata an om thei phot
an harsat na to kiang chuang lawm se an ho thei chu nakhat an zo photani engtin nge an zel don an hrelo an buai khop mai an long in khup wathal tur chuan tuya lu angai don sia tuya la ole hrol zetin a chang reng si a da chin chu tuman an khresi lo an cellphone la chu tuin a chi a chepman sia chu a chapa an na hmuna chuan thosi atam ema adam chuan kan chhuak vat ani lo chuan sikser wangin kan thi tho thawang ti in asoya an tan na hmuna tanga chuak tur chuan tui chunga lu phot an ngai bok si du thlan tur awang tak zet ani tlan le avom ding le nek nen aniam chuang lo ve grace chuan min ron la zong hu ve mai theia sin ti in a pasal bula chuan asoya a pasal chuan min ron zong tur pon kan chin hria tuma an lo ti in a changa grace le li beidong lu tuk chu min tran pui ru ti in an aw vaka ma se are hian are tlok ani grace chuan ngai tu na thar nein thingkung hi ka zo phei zelanga chua theida na mai theia sin ti in asoya ti chuan thingkung chu zo phei zelin chua theina tu reng a mulo a hnuai loka tui chu a phul le zeu thina grace chuan thingtang chuan holin enge ani fi atumta chuta an en chiang chu jim bengkha lo ni in arab kher mai a tre thota bak lengin adam te omna lama chuan a kirnal nalani adam chuan du thlan tur dang a hreto lowa an ta na lui atanga tal chuak tur chuan long in khup chu thalangai ti a hria a long tel lo chuan chu a thei ani lo ti a chiang hle ani du thlan tur dang an nei chuang lowa du lo ma ila kan hming chedun to tho ka nei mai angai ani an ti ang khan long lam chu zoi muangin apan pheita a harsat na tok lem lo chuan long na chu a thleng ta a long in khup chu choi vakin zang thal tir mai atuma arin angot anilo long in khup thal tum chu rin ai takin ade kir dai mai ngai tu na thar nein tui chu alilua long chung lama chuan aluta a grace le li chuan an lo thlir renga long chu abuk luya thok le khata aron thalta grace phuna salutuk chuan long thlun na hrui chu a thau pal hlau mai adam chu a hlo thlingani nima sela adam mel mu tur a mai lo grace le li chu an ngai a thazan lo chuti lai chuan adam po chu aron chuak lol mai long tlanga chuan in ham tangin a throk grace po angai a thata an tholuai theiani ngai thataka an lai chuan adam chu thok le khata tuya chuan apil thuta grace le li chu an tre tur mai adam ti in an aw vaka chana an dong lo an hnuai lok tuya chuan ole chu ron in larin grace pasal adam chu ole chuan se betin apuvu mai ani grace chu arak tuara a pasal chu soifia le chuan ngai lovin a thi ti a chiang ani afa apai mek ani ti thu po ala hril hresi lo black water luinel lo zeta ole in a pasal apil pui lai chu mitui ne na thlir liam bak ti thei anei talo li chuan a u chu a thei to pin a hniam ve a ziah ero anei te chiam lo an ta na hmun atang an chuak thei si lo anin nga na adam le jim la ole in se in an thi to sia engtin tak ni zelang mo grace chuan upazok ani ti hria in a in ti pachang luya long thlun na hrui a thlau tlak tak kha chhar tumin a chuk thla a thingtang chuan holin aban phamai theilo chuti lai chuan li chuan ole chu mu in grace awata grace chu rang taka lon chhonga lin a him le hri an na mun thlak tum chuan thingkunga chuan grace chu aban pheya ole chuan thok le khata aron zuan thutin chachangam lo chuan an cholta a beisei abo thin hle ani
zana chuan ko la phe zuaya an pia lok tui chim lo china chuan ole hrol zet chuan Grace pasal adam sa chu a pet rinduap nuap mai Grace tan chuan ngai thak avan hriom don te reng em mani pasal te ruang po hlom theilowa a beng khriata asa olein an ei chu tor hriom ati hle a beng hupin a trap tlaiwar thakani zinga chuan Grace chu aril ru a hnual hle a chawa a beidong bokani li chuan a thei ang to pa lo hnem ve in adamatan le inote tan khongai takin idam chu angai kan dam chu angai ti in an in hnema Grace po chuan be seina thar anei le ta longleng chu an omna thingkung atang tui phone in a len hla deuh to a longlenga wachuang thei tur chuan black water luidum khup me chu dai an ngai ani du thlan na harsa avani em du thlan tur dang nein anin hrisilo tuila chu adum khup mai sia ole chu khonge a ompo a hriat theilo ma se thlan tur dang an neilo longleng lam chu an unau chuan an panta a longleng omna an thleng trep tia chuan an mazona ole hrol em chu ron in lan thutin an tre tuara an naiber thingkung lampan chuan an tlan nga la Grace chu ole chuan se in a hnuk phil le ta ma se Grace chu thei top chu in atang ve a li po chuan ron puin abana apota an him thei hram rang takin thingkunga chuan an lon le ta a ma se Grace chu ole chuan a se na man hle ani Grace mal pui liam chu boi puin atuam saka Grace chu a chaw hle an boi nak lai chuan li in longleng dang thom a hreta rang takin thingkunga chuan a ban phei zota a hnai thei ang bera chuan vakalin a aw vaka longleng chuang ero chuan a hre theilo li chuan aw vak ma se longleng chu a beng cheng ema a khaltu chuan a lo hre theilo ani li aw thom longleng dang khaltu in a lo hriat theilo awang chuan longleng chu ui chung zelin a thlir liam ta ani a beidong tak zet to ani Grace bula chuan kir le in lo beidong reng su longleng a son kavakalanga chuan karon hruayang che kan ho anga damdoi in kan kalngal don nia ti in a u chu a hnema longleng lam chu a pan nga la har san a tok loin longleng omna chu a thleng ta akuanga tuilo tling chu a pai chuaka a man mo to tak zet ani chuti lai chuan ole chu ron in lanin longlenga chuan a ron chuang kaya li chu rang takin a zuang thla a ole po chuan be chun zomin li chu a se veta ani li chu har chuak hlolin ole chuan ala se hlumlo jim taksa ole ei bangbula chuan ole chuan nakina eyatan ati aniang chu alo stock khi ani bera li chu adul ana hle mai jim silai pai kha hrechuakin ala a ole chu ka hlum nge atumani jim ban bung chu la in tuya achi a ole chocha chuan a mangta ani a ngak wangwanga ole chu aron in lan mailo ole chu a hnung lama aron in lan thutin li chu aron beile ta ole chuan abana aron se in li chuan silai chu a met puak ta ole chu alang lopa li chuan aka phlum ta ani rang takin Grace bula vakal ngalin Grace ero alo thito a lung chetaka trapin a u ruang nen chuan a hota ani